Krista Isua a chau ziak tu sang te Ronald Johanna bung som panga changa kei grep hrui chukani nangni apeng te chu inni tu po kei ma a omrenga kei po ama a ko omreng na chu chumi chu tam takin ara thin kei ma lovin engma inti thei si lo pathian lama thil tha ti thei ve a kan lowin ngai ani chuan lal Isua kan mamo mia lo ti na ani anga khovela alo kalpo tul na a om lo ani ang ma se fel na reng nei to lo kan ni vek to a pathian laka chuan melma ang kan lo ni vek to thin ani zok kha pathian ne na in then to chu in rema kan om theinan afapa min ron pe a kan sualman kan thi ai chu aron thi tir ta zoka ama a chuan kan sual zong belin alo thi pui to awang khan pathian lom tlak kan lo ni le theita ani a thole nun kan trom pui na nen chuan kan sual putak sa chu khen be a ti hlum ani to in thole Krista nun chu kan nuna ruat sak kan ni hi a hlu ber chu ani kan nun na chu pathiana chuan Krista Isua a thu ruk saka omin Krista kan rin na chu kan thiam chan na alo ni to keima nia nung pathian tharau zara chuan thil tha ti thein kan lo om ve ta a Krista Isua a chuan palung oina turin thil ti kan nei thei ve ta ani rin na awanga keima nia nung tharau chuan nun thar min nei tir to khen be a ti hlum to kan mi hring hlui sual putak sa khachuan pathian atilom theilo chu wang chuan mangai na awangin pathian chuan afapa a chuan sual boya ta min ron tlan chuaka Krista chu kan nun na a min ruat sakta zoka Krista rualin min kai tho ve a van huna te min thut tir ta ani chu wang chuan min da to na ang takin Krista Isua chau chu kan thil thati theina om chun ani Krista Isua a thil tha ti tu te chuan chatuan nun an nei to in hele ya po thlamuan na ril ru renga hriat sen lo chu an lo chang to thin ani rin na a om lova thil tha tia in ngai kan ni chuan ma ni in bum mai po nilovin midang kan hruai bo thei bok ani si a thiam chan lo thei lo na pathian fapa Isua Krista hi kan nun na ni turin ama in tulu thewang u korin thon khat bung khat chang som pariat le som pakwa cross thu chu boral mek te tan chuan at na ani si a keini chan dam mek te tan ero chuan pathian thil ti theina ani zoke mi fing fin na chu kati bora langa rem hriat na chu ka pai tha ang ti ziak ani si a lalpan mal som churo se